Kum 1903 khan sumdawng pakhat Josiah B. Moore chuan kum 1868 vela sak in pakhat, mut pindan pathum awmna chu a lei a. An nupa leh an fate pali, Herman, Catherine, Boyd leh Paul te nena an chenna in tur a ni. An chhungkaw tan chuan a tawk em em a, nuam pawh an ti a, chhungkaw duhawm leh hlim tak an ni. June ni kua kum 1912 a ni a, zan dar kua leh a chanve bawrah chuan an chhungkua chu biakina naupang pual hun an hmanna atangin an haw a, an fa upa ber thiante Lina leh Aina Stillinger an tel ve bawk a, an inah an rawn riak ve dawn a ni. A tuk zingah chuan an thenawmnu Mary Peckham chu dar nga velah thovin a puan suk chu a pho chhuak a. Dar sarih velah pawh chuan Moore chhungkua te chuan thawm an la nei miah lo va, an la tho lo chu mak a ti deuh. Tuk dangah chuan hma takah thovin zing lamah hi chuan an chhungkua an ri nak nak thin kha a ni a, a ngaih a tha lo ru deuh. An sakawr rilṭam pawh chaw an la pe lo tih hriat takin a rawn hram a rawn hram a. Mary chuan thawh an hai palh a nih ringin an kawngka te chu a va kik a, mahse chhanna a dawng lo. Kawngka chu hawn a han tum a, a lo inkalh si a. A mangang tawh lutuk chuan Josiah unaupa Rose chu a be ta tawp a. Dar riat leh a chanve velah chuan Rose chu a lo thleng a, a unaupa te inchhung chu a han pen lut a. A thil hmuh chu a rin phak bak a ni. Rose chuan inhnuai lam pindan kawngka chu a han nam hawng a, chutah chuan Lena leh Aina Stillinger te khuma thi hnuanga an lo mu chu a hmu nghal a, nunna reng reng an nei tawh lo. An khaw chanchin buina tarlan dan chuan khami tuka Rose Moore thil tawn rapthlak zia kha ti hian an ziak a, an lu chu hrei hmanga cheh phel a ni a, A rapthlak lutuk a, thup then a ngai hial. An chhungkaw member paruk te pawh inchung lam pindan pahniha chuan an ruang hmuh a ni a, hrei hmanga thah vek an ni. Zan khat thil thuah mi pariat te chu hrei hmanga cheh hlum an ni a, mahse tumah thawm hria emaw thil hmuh nei an awm lo va, thuhretu tumah an awm lo a nih chu. An han zir chiang a, ruang pariat te chu an mut laia beih vek an nih hmel a. Mahse, Lina Stillinger ruangah chuan beih letna hnu hma hmuh a ni a. Amah rawn beitu chu dan a lo tum ve ni awm takin a ban chu a lo awm a, chu a banah vek chuan hliam a awm tel bawk a, hrei hian a chek tel a ni maithei a ni. Mak deuh mai chu Stillinger te ruang an hmuhna pindanah hian vawksa kg khat tling lo deuh hi thleng hrukna towel hmanga uluk taka fun hi an hmu tel a. Chu vawksa chu engtia chuta lo awm ringawt chu nge a nih an hre lo. Hetianga rawng taka pawikhawihtu hi tunge ni ang le? Thil rapthlak tawp a ni. Stillinger te ruang an hmuhna pindanah hian tun hnuah naute lem rap awm tak tak a tlawhtute hian an dah thin a. An sawi dan chuan he pindana an luh hian thinrimna an nei thut thin a, thianho a kal phei chu an intihthiam loh phah thin an ti. Kalpui nei hrim hrim a kal reng reng chu he pindana an luh hian an inhau nghal chiam a, an intihthiam loh phah hial thin a ni awm e. Kum za dawn a liam hnu kum 2009 khan inchei thar Darwin leh Martha Lin te in lo ni ta chu mi pakhat hian a tlawh a. Selinger naupang te an nunna rawng taka laksak an nihna pindan ngeiah chuan an thlarau biak a tum a. Chupa chuan hmeichhia te thlarau chu auvin a sih det ken chu on a off leh turin a hrilh a, an rawn ti tak tak a. He pa hian rawng taka an thah tak mi pariat te kha he inchhungah hian an thla a la cham bang reng nia a hriat thu a sawi nghe nghe. A hun lai khan Villisca ah hian in sang hnih vel a awm a, khatiang thil rapthlak tak kha an khua in an la tawn ngai lo a nih avangin mipui an ral khelin an ngaihven em em a. An ruang la awm reng lai pawh khan mi za chuang he inchhungah hian en turin an lut nghe nghe a. Pawikhawihna hmun en dik tura police te an lo thlen hnu pawh khan crime scene han khar vel kha a awm lem lo va. Tualthattuin a tualthahna hmanrua hreia kalsan te pawh chu police pakhat chuan khawmite kutah a dah ta daih a. He case chinfel a ni thei ta lo pawh hi thil mak a ni hran lo. Tlai dar thum vel. Ruang an hmuh atanga darkar hnih hnu velah chuan Villisca National Guard te chu an rawn thleng ve hram a, crime scene chu mi paltlang theih loh turin an khar ve chiah a. Thuneitute chuan mipuiin an chil phul hrep tawh hnuah an hnuchhui hna chu an ṭan ve ta chiah a. Mi pariat te rawng taka hrei hmanga an thahna chu an han enkual a, Pathian ni zana thah an ni a. Crime scene atang chuan tualthattu hian a thah chhan tur awm ang hi rinthiam a har hle. Rukrukna emaw an chhungkaw haw ve hrim hrimtu pawikhawihna a nih theihna chu an han chhui a, chhungkaw fel tak an ni a. Tu pawimah an sawi ngai awm an hre lo va, an chhungkaw chunga hetiang taka rilru chhia putu hi tunge ni thei ang? Josiah leh Sarah te hmel mumal pawh nei lo khawpa a nghaisak hnu chuan an bedsheet hmangin an ruang chu a khuh a, an khum chung ceiling chu a chek tih hriat takin a kaw huang bawk. Tichuan naupang ho mutna pindan lam chu panin kum 11 mi Herman, kum sawma upa Catherine, kum sarih mi Boyd leh kum nga leka upa Paul te pawh chu dimna tel miah lovin a hrei hmang chuan a that ve leh a, chu pawh a hriam lo lamin a rapthlak tur zia chu inngaihtuah thiam mai ang. Naupang te taksa ah hian han beih letna hnu hma engmah awm loh avangin tui taka an muhil lai thah an ni tih a hriat theih a. Naupang ho a thah zawh hian an ruang chu a khuh leh a. Tichuan inhnuai lamah chhuk thla lehin mikhual pindanah chuan a lut a. Lena zawk hi eng emaw vangin a harh a, a kut leh ke ah hliam a nei a, a theihtawpin anmahni beitu hi a lo dang ve niin a lang. A mala hliam a neih avang hian tam tak chuan pawngsual a nih an ring a. Mahse, amah leh midang ruang an endik naah tu ruangah mah mipat hmeichhiatna lam kaihhnawih khawihna hnu hma a awm lo. He hmeichhe naupang khawngaihthlak te pahnih a thah hnu hian an lu chu puanin misual hian a khuh leh a ni. Hetia pawi a khawih hnu hian tualthattu chu a la tlanchhe nghal mai lo va, inchhung an enfiahna a lan dan chuan darkar eng emaw chen chu chu inchhungah chuan a la tawi khawmuang a ni. Parda te chu zar phui vekin Jowar atang chuan puan leh thawmhnaw te a la chhuak a. Darthlalang leh parda awm lohna tukverhah te chuan a zar leh te te a, he thil hi a tih chhan hriat thei a ni lo va, he tualthattu hi puithuna at thlak ringtu a ni mai thei a. Mi tam tak ngaihdanah chuan mithi an awm a, darthlalang te khuh bo vek a nih loh chuan darthlalang chhungah chuan an thla a cham hlen thei an ti thin a, chutiang vanga khuh chu a ni thei a. A nih loh vek pawhin a thil tih chu rapthlak a ti ve tho va, darthlalang vel atang chuan a hmu ngam lo pawh a ni mahna. Tichuan choka lamah chuan kalin a kuta thisen kai te chu a sil fai a, thleng silna hmunah chuan a kut silna thli sen deuh nguai pawh chu a hnutchhiah nghe nghe. Dawhkanah chuan eitur khat vek plate a awm bawk a, Tualthattu hian an chhungkua a thah mang hnuah rawng a la inbawl sak ham ham pawh a ni mai thei a, hetia eitura inchhawp ringawt chhan hi hriat a ni lo. Mak ber mai chu mikhual pindana vawksa lo awm ringawt kha a ni a, vawksa bulah hian tualthattu hmanrua hrei pawh kha hnutchhiah a ni a, a vawnna laia thisen kai te chu hruk fai a ni a, a ha ah erawh thisen a la kai nual thung. An khawnvar chhit te chu tihhlum vek a ni bawk a, in hnung leh hma lam kawngka pawh chhung lam atangin misual chuan a kalh leh vek a, chahbi a nei nge tukverh atangin a chhuak tih hriat a ni lo. Hnuchhuitute an lo thlen hma a, a duh duh inchhunga an luh avang khan evidence tam tak an ti chhia a, ruang an endikna atang chuan Josiah tih loh midang zawng zawng kha hreibil lama chehhlum an ni a, Josiah chiah chu a hriam lama che a nih an ring a, hei vang hian Josiah chu a haw deuh bik hrim hrim a ni ang tih ngaihdan a pian phah. Tualthattu hi a tal buan buan lo va, hahdam leh rilru fim takin a che a nih hmel a, a chhan chu inchhungah khan thil hnawk nuaih leh thil fel lo em em a awm lo va, luhrukna hnu hma a awm lo bawk a, insual buaina leh tal buaina hnu hma a awm lo. An inchhung bungrua engmah bo lo bawk a, an thisen leh an taksa temperature endikna atang chuan tualthattu chetna kha zing lam dar hnih bawr vel a nih an ring a ni. Hnuchhuitute ngaihdan chuan an chhungkua biakin atanga an lo kir hma khan Tualthattu hi inchhungah a lo lut tawh a, khawiah emaw biruin an mutthilh hun chu a nghak leh phawt a, darkar khat lek chhungin mi pariat te kha a that a ni. Hnuchhuituten hma an lak hma a, inchhung lut leh chhuak an tam lutuk avang khan footprint leh fingerprint pawh thliar hran theih a ni tawh lova, a lo tam hman lutuk vang a ni. Khawlian vak lo a thil thleng a ni bawk a, ngaihdan tam tak a piang nghal chur chur a. Chu pawikhawihtu chu mi tam tak chuan an khawtual mi a nih an ring lova, khaw dang atanga lo kal a nih an ring. Relin an khuaah hian a rawn lut ang a, Tual a thah zawh ve leh rel bawk hian a tlan chhe leh nghal a nih an ring. Thenkhat thung erawh chuan mihrang chu ni se khatianga zei khan an inchhungah a chet kual thei an ring lova, an chhungkaw hre chiangtu an in pawh lo lut chhuak fo tawh, an chhungkaw hun hman dan tur hre chiangtu thil tih a nih an ring thung a ni. An ruang te chu town hall ah lak a ni a, Kuang chhungah an dah a, a duh duh en theiin an dah a nih chu. An chhungte chuan duh anga thlah liamna hun pawh an nei lo va. Mi tam tak chu hall chhungah chuan an pungkhawm mup mup a, ruang chu an hual tuau tuau a ni ber a. Viliska, hmun him leh ral muanga an ngaih thin. Kawngka pawh kalh lova thlamuang taka an kalsan theihna hmuna chutiang pawikhawihna rapthlak thleng chuan khaw mipuite chu a nghawng nasa em em a. An tukverh hawng ngama bar pawh an awm tawh meuh lo. Pa tam tak an mut ngam loh phah a, silai nen zankhua a thu tlai var thak thak pawh an awm nuk a ni. Khaw thenawmte pawhin an khua chu an ṭih ṭhum tawh a, hrei hmanga tual thahna chu mi sawi duh ber a ni. Thaw leh ni a lo her chhuak a, State agent te pawhin pawikhawihna thlenna in chu an rawn thleng ta a, mahse an buaina ber chu crime scene lo hnawk nasa tawh lutuk chu a ni. An tan evidence lak khawm a harsa hle tawh dawn. Mahse, theih ang angin an dap kual a, evidence ni thei tura an hriat ang ang chu an la khawm ve nual tho va. Josiah hrei chu an la a, khawnvar, darthlalang keh them an hmuh chu an la bawk a, thleng silna tui hmuna thisen silfaina tuitling chu an la bawk a, dawhkana chaw ei lo an hmuh chu la in, Attic-a cigarette bung an hmuh chu an la bawk. Tichuan, chung an thil lak khawm atang chuan zawhna awm ang ang chu theihtawp chhuah a chhan an tum dawn a ni. Mipuite chuan tualthattu chu man vat vat se an ti hle a, ralmuang taka awm an duh. Tuchhuitute chuan khaw mipuite chu an khawm nual a, mahse thubelh chian dawl leh chhui zui tlak sawi thei an awm chuang lo. An duh duh an sawi a ni deuh mai a. An thenawm hnai pakhat chuan zing lam dar nga bawr velah rel kawng lam pana palianpui maksak deuh mai pakhat kal laia hmuh thu a sawi a. Thil eng emaw a khai a, a lu a kun deuh ngul niin a sawi bawk. Mahse hei pawh hi belh chian dawl lutuk a ni lem lo va, zingkar dar nga ah te chuan mi tam tak an tho tawh a. Kawngkal chu an awm nual tawh thin. A palen avang ringawta rinhlelh ringawt kha a fuh chiah lo a ni. Thenawm dangte chuan zing lam dar hnih leh dar thum inkarah ui ba u vak vak ri an hriat thu an sawi bawk a. Mahse chu chuan eng kawng ro mah a su tak tak chuang lo va, hnuchhuitute tan bawhzui tak tak thei a awm chuang lo. Hetianga an chet chhan tur awm ang an han ngaihtuah chhin a, ruk ruk tumna kal sual a ni thei ang em tih chu an zawhna hmasa a ni. Mahse, engmah bo a awm lo va, pawisa an khawih lo va, thil hlu engkim a awmna hmun ngaiah a la awm vek a. Ruk rukna kal sual chu a ni thei lo. Tichuan, an chhungkaw hawtu an awm leh awm loh chu an chhui leh a, chutah chuan hming pakhat a lo lang a, chu chu Frank Jones a ni. Josiah hi Frank Jones-a hnuaiah hian a hma chuan a thawk thin a, Frank hi a hlawk em em thin a, an khua sumdawng hlawhtling fal nalh a ni thin. Mahse, Josiah chu kal hrangin ama pualin dawr a rawn hawng ve ta a, Frank chu a rawn hliah khuh hneh hle. Frank hi pa hausa leh hlawhtling a ni a, khawtlangah zah a kai bawk a, hmelhriat pawh a nei tha, a chapo em em bawk. Mahni induhtawkna leh chapona inpawikhawihna a thlen thei tih chu kan hre vek ang. Chuvang chuan Frank hi ringhlelin zawhna an zawt a, Jasiah te chhung chu a milh vak loh thu zep miah lovin a sawi a. Mahse, kha mi zan khan a nupui nen khumah an mu ngei a, eng inrawlhna mah a neih loh thu a sawi a. A nupui thusawi bak a hranpa finfiahna tur a awm lem loh avangin an pawm ve mai bawk. Mahse, rinhlelh tur dang a awm miau lo avangin private detective James Wilkerson chuan Frank Jones chu a chhui chiang ve leh a. A ngaihdanah chuan Frank hian William Mansfield chu tualthat turin dollar 5000 in a ruai a, an chhungkua that chimit vek turin thu a pe niin a ngai a. William Mansfield hi kut hnathawk a ni a, thinchhia leh nunrawng ve tak a ni. A nupui, a fa leh a nupui chhungte chu Illinois-ah hrei hmangin a lo that tawh a ni. He ngaihdan hi ngaihthah mai mai chi a ni hauh lo va, a chhan chu he tualthahna te hi a inan em vang a ni. An hmanraw hman a inang a, an mutthilh laia khuma bei an ni ve ve bawk a, chu chiah chual a ni lo. Tukverh leh darthlalang te tualthahna thlenna hmun hniah hian khuh bo a ni ve ve a, Hrei pawh a vawnna lai chiah tih fai a ni ve ve bawk. Mahse, an han zir chiang a, tualthahna thlen lai khan Illinois-ah hna a thawk char char tih an finfiah a. Vawi khatah hmun hniah a awm theih loh avangin James-a theory chu paihthlak a lo ngai leh ta a ni. Tichuan rinhlelh tur dang an han dap leh a, rin loh tak maiin Reverend George Kelly hming chu a lo lang leh. Ani hi Methodist Kohhran thuhriltu a ni a, Children's Day Service zana an chhungkua an kalnaah pawh khan a tel ve a, Villisca-ah a awm. Sarah Moore nen pawh reilote an titi dun nghe nghe. Reverend George Kelly hi Thenawm ten pa pakhat rel kawng lam pana kal an hmuh kha a ni thei mai ang em? A mak ve deuhna chu khami tuk zing dar nga bawr velah khan rel chhungah chuan mi a titi pui a, chutah chuan mi pariatin an thlarau an thlah thu a sawi a. Hetah hian tuman mur chhungkaw chenna inah khan ruang pariat a awm tih an hre lo, tualthattu chauh lo chuan. Kohhran pakhat hruaitu ve meuh ni siin a lo che maksak viau tawh thin a, hmeichhe bihthlak ruk a hriat avangin zilhhauna te pawh a lo dawng tawh a, lehkha tawn maksak tak tak hmeichhia a thawn thin bawk. A chang leh thlarau tih chak nana saruaka thlalak sak tur te a zawng thul. Vawi tam tak zawhna an zawt a, a zawhna chhan dan atang chuan a rinhlelh awm zual hle. A tirah chuan church service zawhah khan khua a chhuahsan nghal thu a sawi a, a hnu rei lo teah a la haw nghal lo va, khawlaia a la vah kual mai mai thu a sawi leh. Tichuan kum nga hnu, kum sangkha zakua sawmpasarihah Reverend George Kelly chu rawn tawng chhuakin a inpuang ta a. Pathianin Moore chhungkua chu an khawthen thianghlim nan that turin thu a hriattir niin a sawi. Mahse, an han bel chiang a, a inpuanna chu a lem tulh tulh a. An inchhung awm dan leh a chet kual dan an han zawt a, an inchhung awm dan a sawi chu a dik lo hlawm tawp a. An inchhunga pindan awm miah lo a sawi tel bawk. Basement a sawi tel a, Mur chhungkaw chenna inah khan basement a awm lo hrim hrim. Naupang che nuai nuai thawm a hriat thu a sawi leh bawk a, chu pawh dawt a ni. Khami zana bei an nih lai khan an muhil vek. A inpuanna hi dawt vek a ni a, prosecutor te ngei ngei pawhin mi dik lo an hling palh niin court ah an sawi nghe nghe. Rel kawngin a pal tlang khaw hrang hrangah hetiang tual thahna hi kum 1911 atanga kum 1914 inkar khan a lo thleng nual mai a. Serial killer rel hmanga zin kual thin pawikhawihna a ni thei ang em tih chu zawhna a ni leh ta. Mahse, an han zir chiang a, inzawmna a lo nei lo leh a, an chet dan a lo in ang palh mai chauh a ni. Kum 1917 ah chuan hnuchhuitute pawh an beidawngin an chau ta a, rinhlelh tur tak ngial pawh an hre tawh lo va. Evidence thar a awm tawh bawk si lo avang chuan case chu khar an rilruk ta a ni. Mi tam takin serial killer pawikhawihna a nih an rin laiin tam takin anmahni chhung hnai thil tih a nih an ring a, rinhlelhna mitin an melh hru hru reng mai a ni. Hun a lo her leh deuh a, Villisca-ah chuan chanchin mak tak tak sawi tur a awm tan ta. Chanchin thar belh chian dawl em em lo a awm reng rualin tualthahna a thlenna inah chuan tumah an cheng rei thei lo va, Chhungkua an lut chhuak reng mai a ni. Hrang kher lo mah se mi pariat lai rawng taka thah an nihna hmuna chen chu thil chak awm zawk zawk a ni lo reng bawk a. Chu inchhungah chuan thil mak tak tak an tawng a, hmuh theih loh cheng ve an awm anga hriatna an nei thin. Kum 1950 khan detective upa tawh tak chuan he case hi a chinfel tawh thu a sawi a. Ani hian Reverend Kelly-a thil tih vek kha a nih thu a sawi a, a thih hmain a bulah ngei a inpuang niin a sawi a ni. Mahse, finfiahna a awm lo va, dah that a awm lo bawk a, engmah lo mai a ni leh ta ringawt a ni. Kum 1990 ah khan Darwin leh a nupui Martha te chuan Moore chhungkaw in hi an lei a, a nihna ang ang khan an chei tha ringawt a, an sa tha lem lo. An sak that loh chhan chu kha chhungkaw vanduai ten an thih hma a an thil hmuh thin ang kha hmuh ve an duh vang a nih thu an sawi. Khawnvar te pawh an hmang ve thlap a. Anmahni hriat reng nan khan chu in chu hman an duh a ni ber. Mahse, Moore chhungkaw ngaihlutute ni lovin, chu in chuan chanchinbu mite, paranormal investigator te, TV crew tih te a hip zawk a, America-a inhrang nasa ber tia sawi lar a ni ta. A hran dan danglam deuh a hranpa sawi em em tur chu a awm chuang lo va. Mahse, he inchhung boruak hi a danglam niin a chhunga lut te chuan an sawi thin a, energy mak tak, khawvel thil ni lo an hre thin. Naupang ho pindan kawngka te chu amahin a rawn inhawng thin a, eng mak tak tak an hmu thin bawk. Chu inah chuan an awm ngei tih lantir nan hmanrua eng eng emaw an rawn hmang ve thin. Hlimthla dum an hmu thin bawk a. He ina thlarauvah hian thlarau sual midang tina thei chi a awm bawk a, chu chu tualthattu thlarau kha a nih an ring a ni. Naupang ho thlarau tih lawm tuma kal apiang te chuan luhai leh luak chhuakin chu in chu an chhuahsan leh nge nge thin a. Thlarau sual awm chuan naupang thlarau tih lawm chu a rem ti lo niin an ngai. Naupang ho pindan atang chuan inhnuai living room chhuatah chuan thisen a rawn far ringawt tawh bawk a. Inhnuaia Silinger naupang te thihna pindan bangah khan naupang kut ze thla te an hmu thin a ni. Thawm mak tak tak an hre fo va, paranormal investigator te pawhin thlarau a awm ngei thu an sawi a, an be thei nia sawi an awm nual bawk a. Naupang aw te an record fuh thin a, eng mak tak tak thla an la fuh fo bawk a. Naupangte thlarau kha an bia a, tualthattu kha mi pahnih an nih thu an hrilh nia sawi te pawh an awm hial a. He ina tawn nei tawh te hi chu an kal nawn leh ngam tawh ngai lo a ni. Thil rapthlak tak kha khami zanah khan a tawp mai lo va, tun thleng hian kawng hrang hranga nghawng a la nei reng thin. Anmahni thattu an chhui chhuah theih tak loh kha sawi chhuah an la tum a, an chunga rorelna dik lek kawh a nih hun nghakin Khawvelah hian an la cham bang reng a ni mahna. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh ri phawt a, min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin he channel hi min lo subscribe sak ve la. Tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.